A hmasain kan that vang leh kan fel vang ni hauh lova a khawngaihna chunga khawngaih leh chhawnna avanga a thuchah sawi leh thei tura hun tha tak mai min pe lehtu kan Pathian ming fakin awm leh rawh se. Lo thlir a lo ngaithla thintu zawng zawng te hnenah taksa leh thlarau damna a tharin lo thleng leh rawh se. Amen. Awle tun tumah hian thuchah pawimawh em em mai kan han zir ho leh dawn a. Kan thupui tur chu tuilai rap ringtu ringtu laklawh tih a ni dawn a ni. Pawimawh khawp mai. Kan Bible chang inngahna lo chhiar chhunzawm nghal mai ang. Lalte pakhatna bung 18 chang 21. Tin, Elisa chuan mipui ho zawng zawng chu a va hnaih a, Tui lai rapin eng chian nge in awm dawn? a ti a. Jakoba bung hnih chang sawm, Tu pawh dan zawm kim mah sela, kawng khat a tihsual si chuan a zaah chuan thiam loh changin a awm tawh a ni. A thu kan chhiar, Lalpan kan zua tan a tharin mal min sawmsak leh hram rawh se. Amen. Awle, tun tumah hian thuchah pawimawh em em mai kan zir ho leh dawn a. Tun tuma kan thuchah sawi tur hi a khawngin a rum tral tral dawn khawp mai a. Kei ngei pawina ka mamawh em em a ni a, ka mamawh em em thuchah a ni a. He sermon hi ka ziah mek lai pawhin keimah ka inthlir let a, ka ip chuai chuai thei a ni. Ka ip chuai chuai ve a ni. Mahse, sawi ngaiin ka hriat tlat ve avangin Lalpa Isua Krista rinchhanin chak lo chung leh tling lo chungin ka rawn puang dawn a ni, ka rawn sawi ve dawn a ni. Lalpa hian thu nuam lo lam hi engvangin nge aw sawi ve tura min hriattir thin leh te ka ti ve thin a. Lalpa thu sawi tur hian, Pathian thu sawi tur hian engmah tlinna leh a felna ka neih loh zia ka inhria chu a chhapah tawngkam hmang thiam lo mi tak ka la ni zui a. Kan thusawi te lah hi a luh a ruh lang rawt rawt hian kan sawi thin a, sawimawi dan hi ka thiam lo thei khawp mai a, a ngaihthlak dan min lo thiam hram hram dawn nia tih kha ka a hmasa in kan chah duh kan ngen duh lawm lawm cheu a ni. Awle, damlo pakhat hian doctor hnenah a va in entir a, doctor chuan a lo en vang vang a, a mum a pe phawt a ni. Chutichuan, a muma i that loh chuan i lo kal leng a, kan chiu dawn che nia, a ti a ni. Tichuan a mum khan aia a that pui lovin a hria, doctor hnenah chuan a zu kal leh a, doctor chuan a lo chiu a, a la tha thei chuang lova, a tawpah chuan zei a ngai a ni, operation a ngai ta a ni, an ti a ni. A tawp berah Zaipui a tawng nge nge a ni. Chutiang bawkin tun hi hun hnunung ber a ni a, hun hnunung bera cheng kan nih avangin thuchah pawh hi a ruh lang rawt rawta sawi hi a ngai tawh niin a lang a. Chuvangin tun tuma kan thuchah sawi tur pawh hi frank deuh deuhin kan sawi dawn a ni. Malakia bung hnih chhuangkuah chuan, Chuvangin kei pawhin ka kawngte zawh tu mah in awm lo va, dan thu a mi thlei bik in neih zawk ang hian mi zawng zawng hmaah hmuhsit awmah leh tlawmin ka siam cheu a ni, tiin Lalpa Zawlnei chuan a lo sawi a ni. Heng hun laia Pathian mite hian Lalpa Pathian dan thuah hian thlei bik an lo nei ni tih kha a chiang em em mai Lalpa thin a rim em em mai ni. Awle tun hun hununga Lalpa mite hian Pathian dan sawm zingah hian thlei bik kan nei em tih kha a pawimawh lai chu a ni a. Tum kha chu kan unaupa duh tak maiin Mi nu a lo ui re pui hlauh mai a, chu chu kohhranin a hriat vel leh an phuar a, kan hmu sual hle in a lang a ni. Phuar ngai khawp hialin aw kan hmu a ni. Chu chu. Amaherawhchu, chawlhni Pathian dan thianghlima chawlhni bawhchhiat hi engah vak mah kan ngai lo hi ka ngaihtuah thin a. Hei tluka Pathian dan thua mi thlei bikna hi a awm dawn em ni ka ti thin a ni. Chuvangin hei hi kan chik ngun a ngai khawp mai. Vawikhat ui reh erawh chu kan hmu sual viau va, Kohhranin a phuar a, tiraw a di khawp mai tih tur reng a ni. Amaherawh chu Lalpa dan thianghlima a chawlhni ui reh suh titu khan chawlhni thianghlim takin serh rawh titu a ni tho si a, khan ui reh suh titu khan chawlhni thianghlim takin serh rawh a ti a. Chuvangin chawlhni erawh hi chu Phuar tul lo angin kan ngai bik a ni. Kan chik ngun a ngai khawp mai. Kohhran hian uire sualna tluka Pathian dan thianghlim a chawlhni bawhchhiatna hi a huat loh chuan Kohhran hi a nun tur angin a nung dawn lo a ni tih hi Lalpa min hmuhtir ve dan chu a ni tlat mai a ni. Jakoba bung hnih chang sawmah chuan, Tu pawh dan zawm kim mah sela kawng khat a tihsual si chuan a za chuan thiam loh changin a awm tawh a ni tiin kan Bible chuan min hrilh a nih kha. Ringtu hmasa te khan, hmanlai ringtu hmasa te khan Pathian dan pakhat chauh bawhchhiat aiin thih an lo thlang thin a nih kha. Tihian Lalpa zawl nei Chuan a lo sawi a, Testimony volume pangana phek 53 ah khan zawlnei chuan ti hian a lo sawi a, Thil sual ti aia thih thlang zawk te chauh chu rinawm tluan chhuak a hmuh a ni ang a ti a ni. A pawimawh khawp mai. Zawlnei hian thil sual ti aia rinawm tluan chhuak a ti a, rinawm zeuh zeuh a ti lo va, keini chu kan rinawm zeuh zeuh hi rinawm zeuh zeuh hi kan duh tawk ni berin a lang tawh a ni tunlai hun hnuhnunga tun hun hnuhnunga Lalpa mite hian tih hi ka rilruah ka vai khawp mai. Pathian dan pakhat chauh bawhchhiat hi a za a bawhchhiatna nen thuhmun a ni tih hi Lalpa mite khan an lo hre chiang kher mai. Chhuan tina mite khan Hei hi Josefa pawh khan a hre chiang hle a, vawikhat lek uire ai chuan tan in hreawm pawh kha a thlang zawk a ni tih kan hmu a ni. Keini chu kan hlawkna tur te kan hosakna tur a nih dawn phawt chuan Lalpa dan thianghlim a chawlhni bawhchhiat hi kan hreh miah lo. Hei hi Ka vai em em mai a, Ṭhanem he thuah hian ka ngai hle a ni. Kan Pathian hi suma tlawn tlawn lungawi chi a ni lo. Suma tlawn lungawi chi Pathian a ni lo. Zawlnei Isai chuan bungkhat chang 13 ah khan thil pek mai mai te chu rawn king tawh suh u, englo rimtui chu ka tan thil ten awm a ni a ti. Chuvangin Pathian dan bawhchhe renga thil pek sum leh pai pek te hi Lalpan a mamawh lo a ni. Lalpa tlung tlawn lungawi chi a ni lo, sum hian Lalpa tlung tlawn lungawi chi a ni lo tih kan hriat a ngai a ni. Chutiang zelin chutiang bawkin Kan Pathian hi tawngtai a tih lungawi si pawh ni lo, tawngtai a tlawn lungawi si pawh ni lo. Isaia ve khan a lo sawi, chang sawmpa sawmpahnih a bungkhat chang sawmpakhat sawmpahnih ah, Lalpa chuan inthawina zozai ka tan enge tawngkaina a awm? Berampa halral a hlan te leh ran chawmthau te chawmthau te thau chu ka hne ta. Bawngpa te leh beram te leh kelpa te thisen pawh ka lawm lo ve tiin a sawi hmiah mai a ni. Chuvangin tawngtaia Lalpa hi tlawn lungawi chi pawh a ni lo tih hi Kan Bible hian sum leh paia tlawn lungawi chi pawh a ni lo, tawngtaia tlawn lungawi chi pawh a ni lo tih hi kan Bible hian min hrilh chiang em em mai a ni. Chawlhni bawhchhiahin hna kan thawk thin a, foreign ah te kan awm a, ah. Kan in a tha tel tel a, a lawmawm khawp mai. Kan biak in a tha in a lian tel tel a, a ropui tual tual a, a lian tel tel a tha tel tel. Mahse kan thlarau nun a te tel tel a, a chhe tual tual a, a ro tel tel a ni tih hi Lalpan a hre chiang em em a ti hian tun hun hnununga mite min min hrilh a nih kha. Nang mi rethei, khawngaihthlak Pachhia, mi del saruak min ti reng a ni Lalpan tun hun hnununga a mite hi kan retheih zia thlarau lamah a hre chiang em em mai a ni Lalpan. Pathian dan thianghlim chawlhni bawhchhiatna hi kan do tak tak hunah Kohhran tinte, mimal tinten kan do tak tak hunah Kohhran chu a te tual tual anga a tle chhe tual tual mai thei. Mahse maw thlarauah kan nung tel telin kan hausa tel tel thung dawn a ni. Pathian ropui rawh se. Hei hi a pawimawh hle in ka hria. Pathian dan sawm zinga palina a chawlhni thianghlim ngaihthahna hi biakinn chhiat huam, kohhran rethei huam, ma kan do kan siam that a hun ta. Lalpa mite hian kan harh a hun ta in a lang. Kohhran tinte chhung tinte leh mimal tinte hian Lalpa dan thianghlim avanga kan chan ngam, kan retheih ngam hunah kan kohhran mimal tin hian harhna ropui tak a lo thleng dawn a ni. Mimal tinte hnenah leh kohhran tinah hian harhna ropui tak Lalpan a thlen tir dawn a ni. Nu leh pa te pawhin, E mami, mama, Lalpa dan thianghlim chawlhni i bawhchhiat ai chuan chawnghai a tul pawhin kan nghai mai ang, rethei a tul pawhin kan rethei mai ang. Kan tih ngam a hun ta. Mi tam tak chuan ram dangah te hna avangin Lalpa chawlhni pawh an hmang thei lo a ni tih kan hre vek a. Mahse Lalpa mite hian Pathian pawikhawihna dan bawhchhiatna sual rapthlak tak a ni tiin biakinn tinah hian inzirtirin puang dum dum awm tak mahse kan va ngawi si em tih hi a ni. Ka vai em em mai a ni. Awle, Lalpa mi huaisen a zawl nei Isaia te, Ezekiela te, Jeremia, Josua te tun hunah hian lo tho leh ta se an ngawi mai mai ka ring lo, an ngawi mai mai lovang, an rilru a na hle in ka ring a ni. Heti hian an ti ang, Kohhran tin te hnenah an puang ang, an sawi ang. Inren suh, tawtawrawt angin i aw chhuah tuar tuar la, ka mite chu an bawhchhiatna hrilh rawh tiin an au leh dum dum a. Lalpa dan hi ngaih pawimawh ber tur a ni. Chuvangin Lalpa dan hi ngai pawimawh ber rawh u. Danah thlei bik in nei tur a ni lo. Chawlhni vawikhat lek bawhchhiat hian tual thah nen Lalpa thinlungah thuhmun reng a ni tiin an puang dum dum ngei ang. Tunlai aw ah hian lo tho leh Lalpa mi huaisen te kha Tual vawikhat lek thah inhre tluk khan Lalpa chawlhni thianghlim vawikhat lek bawhchhiat kha hre tawh rawh aw. Vawikhat lek pawh uire tir inhloh ang khan chawlhni vawikhat lek bawhchhiat tir hlau tawh rawh u. A nih loh chuan a kohhranah leh mi mala harthatna tak tak leh ruah hnuhnung a thleng ngai lovang. An tih a rinawm a ni. Chuvangin ram tina Lalpa hmangaitute u, harh ula, Pathian dan sawm zinga chawlhni bawhchhiatna hluar em em ngaihthahna hi sual rapthlak tak, sual lian tak a ni. Uire sualna tlukin a rapthlak a ni tih hi huai takin i au chhuahpui tawh ang aw. Huai takin au chhuahpui la, i siam tha tawh ang aw tiin ka sawm duh cheu ni. Nang chu a chhe lai siam tha tu, mi awmna tura kawngte siam tha tu tia hriat reng i ni tawh ang. Chuvangin tui lai rapin i awm tawh suh ang aw. Lalpa chuan heti hian a ti, Hosea bungruk chang khatah khan, Haw u Lalpa hnenah i kir ang u, min lo pawt sawm tawh naah min ti dam leh dawn sia, min lo vaw tawh naah min tuam dam leh dawn sia ti. Kha u Lalpa hnenah i kir ang u. A thu kan sawi te Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.